in zawa in chibai vek ule ka video te milo en saka milo subscribe a like te milo me saka comments te milo pek thena wangin kalom mai hen in hena lom thu ka soya kan video en chin milo la subscribe lawin chuan khongai takin milo subscribe sak ula mu na min lo ti ngei po ka bei se he vo in chu hei tui khwa kan siam na nen khan hei hi a video hi la in zom veka mai ro chu a ni khat ni thum hun veka la nia a mai ro chu ti hian video shanin karon da ni a hei tui khwa min khu pui tu te nen khan vo in nia fe zong chu mi pali kan ni a khwana te thlamah te ti hian mai an te hi bai la cho te ei ve shim mila kan ti wang khan cho kha kan paya hei mai an han bai tur kan sik me kan ya hei amani lokin mai an te hi ka lo sika si tura loi hi om vak to lo ka sik ni ang reng khop me ya ra te hin tum ve lo mani o ka tia ra sen om ang po hi kala hum mi alowa amai ro chu ra lo ma se ti han na hi du tokin kan ei ve to thawa alom om thave he lampang hi chu pan na mun lam kha nya he heng lai te kha chunu lama he khang lai pan na mun te kha anim de ulek lai te kha chunu lama te chhun cho fak zo ate po fai kha kan na tur kha ni le a hian van bo ruak te po hi thiangin khwa te hi nuam khop me wa in chu hei ni po sa tha a khwa po lum nuam boka hei na tho po nuam thlan po tla thadu khop me wa in chu hei heng lai vel ka kal phein lai vel hi kan ti 5 ve ka nga heng lai hi a bikhur laya broccoli ti kan tum na kha nya he kan broccoli chi cha pho lo thleng to a flipkart ta khan cha tur oma kan cha a chu a lo thleng vek to ati han ina kan ti chiak kan kui chiak vek photanga heng lai ka tu na ka om na lai bor vel hi kan ti fai chho vek nga tu na han so thing chaw om mo khang lai ya khan khang lai vel bor kha kan he ka om na lai vel bor hi kan ti fai vek nga a khur kha khat to kin kan lai anga lei tha te kan chunga broccoli te kan ti do na mani kan tia he tiang lai bor chho zong zong a te nen hian mo thadawin an chiak anga thadawin kan nei thei tur anga yang hei mai an bai tur chawakal kan ni wang kha bai tur sik tur chawakal kan ni wang khan bek po kha keng shan pa lawa amai ro chu a rem em awangin ti hian bai thlak tur ap baya pol tur langa lo long ka tia he kan kal kwal kan han kal chhole vel ani hi chuanin a mani lokhan bok bon le sam tok te hi ka vai to wang khan a om vak to po ka ring lawai mai ro chu a om ang no deuh hlek ma se bok bon te po bai thla khop lek chu lak tur la om ka ringa hei kan vai chho ve lamo hei pardi po mai an bai a thla khop tur lek te hi pathum te lek hi chiaka ma se amai ro chu chiak chun hi thave re ulu tuka ti han bai a thla khop tur hi om ve zela alom om tak tak ania ti hian bai a thlak tur hi kan lawanga pardi han thlak saka mai an bai han thlak sak te hana ti tui em mai ni hei marcha po kan nei don lo mo kan ti lain marcha te ra ka mu ve hlo mai a sam tok te po lo mai ka lo la nei nge la no deuh kha thlak khop tur lo oma he marcha te chu kan mu hlo mai a bai thlak khop tur te kha alo om ve a lom om lu tuk hei lom ka mu thut chu ka lom khop mai kan la hal mula amai ro chu la no deuh hleka ma siangin no deuh ma se rim tinam ve shim kha marcha tel mi alawa bai ai chuan marcha hring rim han nam ve shim khan atirim tui ve shim dona ka tia hei kan la ve shim ani hi hei sam tok te po atai kha kalo zo a chia ka tia kunga ka zwa mai ka tia amai ro chu kan uin a kunga ti tar du lom lo la la a chi turin ti khan hi a man tlak to tho chuan a tia he a ma nia ka lo du lo atai ho te kha kan la khom vel ani hi ti han bok bon thlak tur te po alo ka du khop ala tling lawa ala tlem dewa wangin kan zong kwan le vela heng lai hi bok bon le changkha hi atriak bit khop me mo
ma se a then zong chu kan phun dar to a hei phun dar le tura kan ti khania kan in dai ta si lawa kan phun dar ta lawa vai mi po pakhat te lek he mai an baya thlak turin kan la tel vel ani hi ati tui ve du en tia hei he lai hi bakbon sen te pakhat ala no de ulek apum a thlak tham lek ka hmu hlo maya thang chu om to lo ani mai the he e sam to ka lo lo mani hi ti han soile soi nu mai an bai tur sik tur chawa kal kan ni wang khan tum lo dawin thlai kan vai kwal le wang khan bek po ka keng lawa ti han thei angin ke iptia te ka ke kor iptia te ka ak vel ani hi hei ruat la ve a ma lok khan ni chin lok khan ruat la ka wangin hei leite hi nong em a nal bok sia kan hwan hi zol dup kha ni si lawa tol thluk pal te hi hlo om em a a le hi nip reuh lu tu ka mo hian hei tui khwa po kan la du angin la fel fai lawa kan an lo la siam thale a hei tui khwa po hi eng vet vet khop me a tui po nuwa a mai ro chu in tur ele mishing ei tur ani lo wang khan thlai tui pek tur chawani wang khan tlemin kan tui lak na nu deuh ma se kan tia thala thlai chom nan kan du sia kan han khol ani kha chak si mi khamo ti han mai an kha tharau chwa ma nge mai kan hik mola tui don em a he tui nai ser ania no thasia khu changkha te bokbon te sam tok te khu te khan apumin ka thlak te langa mo an ka sanha te par di le leng ser le an thur nen te khan kan bai pol vel don ani thlamah hi chuan eng po eila a tui mai an bai te po hi kan ei tui em zel mai ina kan ei tui vak lo ni pon thlamah hi chuan a tuia a kwang te hi no thasia he a tui ser ania o ti hian bai turin kan sik vel ani hi hei chawhnulam hera lo ni to wangin hlo thlo tur te kan langa sia kan ti zung a hei ka bai sa te po hi e a tui hnai ka hi sa te po hi thian ka da khoma a tui hnai ser ania tui hle turanga yang chuanin te khan bela ka thlak tur ho vai bim te changkha te bokbon le sam tok te hi chan lovin ti hian a pum hian ka thlak top mai don ni ti hian a pum a thlaka ke mor hian a tui ka tia a mai ro chu kan ei lai vel le ka bai zo nu ka video hian ka cover ve thlap khan ka hresia ka hmu zo mi alawa poi tak ani chaw kha chhun chaw kan ei lai te kha kala ve vek sia a tui kan ti lu tu ka mo kan ei zo vek a tam te reng nen hei mi pali in kan ei zo vek a mo chaw nen kan ei a chawhmeh dang tlem a zawng kan pai ve bawk a ti hian hei bal lu tuk lo ma se kan sil ve hrim ani hi ngai that nan sil ve hrim a tha kan ta hei kan bel po blanket khop mai a whitening lo ani hi chhuan un sa khania huan hla a mi huan hla bera mi kanu tem an ria lu thin lai an man thin khania hei an ron hona huan lai a an ron hnu chia chu hei a whitening vak lo ni hi ti hian a tui le za tur te kha ka hre thiam lo tuk lo kan tel bel le ve lamo chuanin tiat mei ka nun anga kan bai ser ang he ka tia mei te hi tianga mei thing mei te hian rong hi kan bol pha ve lawa ke ni chuan soi nu kumin hi kan voi khat tianga huana kan nei vel na ni wang hian huan te kan nei na ni wang hian mei tua te po hi ka thiam lu tuk lawa ma amai ro chu thiam lo tur om lawa ka tia ka ti ve thei zel me he rin ai chuan anuam ka ti zawng te ni boka a lo ti ve thei mai zel na tho te po hei ka ti al ve hlep me ka mei te po ka tua al ve hlep me al tha ve lu tu ka mo chuanin chi ka thlak to panga ti khan a so ma khan
hei fian te han ti hi kan tum zeta amai ro chu fian te chi pol hi chu hriat hi har lutuka kut nge hian ti hian han laila a awm tawk tur hi hriat a ul sam ka tia ka kutin kan zuk zen vel ani hi kan thlak vel ani hi chuanin tikhan mei mai an bai tur alo in chhuan chung khan alum box sia thei e chak om em kan tia serthlum tla kha kan charamaw chuan hat kora kha pum khat kan lo boka ti han kan vel vela heng tu po hi kan ei lai kha video khan ka lai in ka hresia alo om ta lo tui ti dawin kan ei zo veka tia ti khan ka chan trewa mo chuanin a thenin pon lama he ka lei ten lo laia thenin lo ten lo thlawa hnim ten lo pot faya kan thlam ko thi a level kha dik lo deuh hleka thlam lampang hi kong ka lampang hi ron hniam thlak dewa wangin a level lak dikanga ya ra sur velin thlam kong ka bula hian tui hi a ron luang theia hei akang deuh lai kha thenin an lo lai me ka ti hian hei kan ti hniam thla deuh dawn ani hi khwalum box sia na thaw ngai box si sia ma se han thaw ta ka chuan a nuam ve viau zel tho mai chuanin keipo mai an bai tur so hma in ka tia hei kan pot vel mai mai ni hi thlam kot te khamo a hnim ve to sia fai hen hi chu hmu nuam kan ti ve thawa hei huan vel po han fai hen mai se hmu nuam a nei tu te tan po a nuam boka a ha dam thla ka mai ro chu kan in dai lo lut tuk hi du angin kan ti fai hen man lo zawka ti hian hei kan pot vel kut khing khatin kan pot vel mai mai ni hi mai an bai tur so hma in ka tia mei vil pa in mo po tak tak ti fai tak tak po ni lo a hminga va po vel mai mai ang khan ka thlam kot chia khana ti han kan pot fai vel ani hi hmu lo nom deuh nan ka tia khi na chu tam lut tuka chhuna mai an bai vel po hi a chhuan chhung hi rei du em awang hian man kan in ti lo kan bai ngai mang lo kalpui tu min kalpui tu ten oma an ei chak te ni lo chuan kan hlo hi har ani ka ringa hlo har hle hlo ol po hi ka hrewak lo mai ro chu ku te reuh te khu tam em em a hoi ka thiam ang in ti hian ka rit lu ve e ka tia kan ti ve ni hi hei a hnim khop mai emaw a chhak lampang heng lai hi chu kalkawng lam kha nia kan tih fai vak lo kha ni hrim hrim a hei kan mai an bai tui tur ka chhuan kha so tawh nge so tawh lo ti en turin kan let thla leh te ti khan a kar laka lo thut mai mai te kha ui awm sia thut mai mai a tlem te tal kan lo pawh phai ve takin tih thuah te khan hei mei pawh lo la nung tha a bai tui tur pawh la so lo dawa mei hi du'a in ka tin a lo deuh mani aw ka tia so ho har ria wa ka tia kan tuah bel vel emaw thing te kha kan tuah bel ta kha chuan ron so ta hlat mai ti hi chuan mai an a thlak thei to a tui a so hlat hi chuan ti hian mai an te ka thlak anga chumi hnuah mai an hi ka chawk pil bor a soda tlem ka thlaka leng ser leh pardi leh an kasa hnah te maw an thur te kha ti hian ka thlak leh a tui ti deuhin kan ei a amai ro chu video hian ka la mawni ka tia ka lo la lo a a pawi khawp mai kan chu ei lai te kha kan ei tui sia kan ei hnem te reng nen khan a pawi tak tak ani chuan chawk ei hian ka kut zung chal hian chhuatah hian ka lo in nem kang leh thina ka thut dana rem lo deuh dawang nge ka in kam ding nge pawh ka hre lo ui ka en leh hian ka nuih hi zat tawp a ka kut zung chal hian chhuat hi tian chaw ei thleng kha ka nem chuih zel emaw chuan kan han in ei puar pengpong hnu chuan hei hlo thlawh te kha kan han tan ta hlo thlawh te pawh hi thiam lo em em a awm lo pawh fai kha ni mai a ka tia hei ka ti ve zel a nuam hi ka ti ve lutuk a ti hian a lian ho deuh hi ka pawt a mi tih dan
ang deuhin kan ti ve vel ani hi a lian deuh ho kha ka pota te deuh ho kha chem koin kan rit thu ve vel emaw ti hian han rit thluk tuak te khan enge a rawn to leh tur te kha a rawn to har ve dewang chu ka tia hei kan rit thu ve vel ani hi heng lai phei zong zong hi kan ti fai anga chhak lampang hi chu hei terrace ang deuh kan mulching a kan sheet a kan khuh chin chhak lampang ang hi chu kum thar ah chuan kan dam leh kan la siam chho belh zel anga kan tia kumin chu heti chin hi siam phawt ila kan tia hei tih fai lutuk hran pawh ngai chuang lo nga amai rawh chu hnim leh lutuk kha hriat awm dawn avangin pawh a pawh fai loin sam fai te pawh la ngai ang chu tihian heng lai hi pawh phei deuh tih fai deuh char hi ni tawh mai hei a phun luh kan ti tu a zamna tur mau kan phun tawh bawk a amai rawh chu hei lei hi a ngeih ve reuh lutuk amaw kan phun lu atang hian a lo zam ve dem dem a tawn tur hi lo awm ve leh tawh a hmani deuh lawk khan ka tawn a tihian tawn tur hi lo awm ve leh tawh a hei pan hnah chu a chhaka sira pawh hi lo lan hi hnah te pawh ti hian a lo nei ve dem dem tawh maw a hmunah phei chuan hmu nuam ve lutuk mahse hnim hi an chak em mai a tihian hnim hlir ani mai hnim tih fai hi a lo buai thlak anih hi hnim pawh tur hi tam chak lutuk a tihian amai rawh chu a kar te chauh hi hnim hi pawh ngai dawn amaw mulching kan khuh na chan kan mulching na chan pawh hi hei hnim a to theih dawn loh wang khan hna tlem sawt dawn a kan tia hei tiang zawng khu chu hnuah dar hnih atanga darli inkar velah kan ti fai ve chak ka en ti ve lutuk ania tho chak kha ka en ti ve lutuk amaw hei helai chin piah lam zawng saw hei tlai zawng saw tisawn ka tho fai ve hman vek ania dar kar hnih chhung velin sawtah a kil thleng sawn tho thang ka ni lo a mai rawh chu tho chak ka en ti ve tawp amaw chuan hei haw kawngah khan helai han mau hung kha awm tih ka hre miah lo a mi kalna hnu kha lo awm awang khan mautuai kha khawrh tur a awm takin ka tia ka bih ṭal a hei khilai chhak lawk hi scooty kan dah na kha ania ka lo hmu ngai lo reng ka hawi ngai lo lutuk amaw hei chuan kan pa khan keimah ka va lut zawk nge tia ka chak sia a va lut a hei a rawn khawr a ti zawng hi rawn theh chhuak tawh a hmeh khawp chu awm ve leh mai dawn ni chuanin hei hi kan haw kawng khi ta chhak deuh ania helai tuite hi han la phah ila a ṭha tur ania tuite hi fim ṭha siai mai rawh chu a han chhak deuh hlek avang hian a lak phak a disi lo ti hian feh haw te khan in sil fai nan te chawlh hahdam nan an hmanga dai nuam lutuk amaw helai hmun hi khita chhak atanga tui rawn kal khi nia tian kan haw tawh dawn ani han ti fai zuai a kan video te min lo en saka min lo like a min lo subscribe a comments te min lo pek sak thin awang min lo pek thin awangin kan lawm em a min lo la subscribe lo te in awm chuan min lo subscribe vek dawnin zavaiin bye bye vek ule